Kan ngaihthlak tak ang khan vawiin chu mi thubuina te a awm a, tam tak chu an rawn thleng hman ta lo a niin a lang a, kan tlem deuh niin a lang engpawh ni se vawiin nia mi hei zawng Pathian min pe a, Pathian inpuanna Nghakin beiseiin vawiin hian a thute kan sawi dawn a, Pathian thu kan chhiar zawh hian sermon hlan tawngtaina min neihsak turin Pi Chhiahliani ka sawm duh a ni. Chu chu hetah hian lo kal nghal mai sela a that ka ring a. Kan chhiar tur chu Genesis. Bung khat chang khat atanga chang nga thu kha a ni a, helamah hian i lo ngaithla ang u. A tirin Pathianin lei leh van a siam a, tin lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a. Tin, Pathianin eng a lo awm rawh se a ti a, tichuan eng a lo awm ta mai a. Tin, Pathianin eng chu a en a, tha a ti hle a, tichuan Pathianin eng leh thim chu a then ta a. Tin, Pathianin eng chu chhun a vuah a, thim chu zan a vuah a, tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm a. Zing lam awm bawk a, a ni khatna ah, a ni khatna chu a thu kan chhiar te, kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. I chhiah lian ni lo sawm ang. Pathian hnenah rawn hlan ang u. Hallelujah Lalpa engkim ti thei. Lalte Lal Pathian te Pathian aw Pathian nang Lal ber Lalpa i sui hming kan fak a che. Lalpa vawiin ah hei i mite hei zawng hi min hruai khawm a. I chhiahhlawh in thu a sawi dawn a, amah chuan sawi theihna te, hriat theihna te, hrilhfiah theihna te nei lo va. Mahse, nang chuan engkim hi i chhiahhlawh te kal tlang hian nangin hna i thawk thin a, vawinia ngei pawh hi kan pastor kal tlang hian nangin i thu ropui tak puang chhuak leh la, Lei leh van i siam a tira i siam te Lalpa kan Pathian kan hriat nawn fo a ngai thin reng a, vawinia hian amah chuan sawifiah thiam lo mahse nangmah in a ka amah a rilru a ngaihtuahna zawng zawng te kal tlangin i thu ropui tak chu rawn puang chhuak leh in Lalpa kan Pathian beng thar thlarau beng leh thlarau mit ngeia kan ngaihthlak a kan hmuhfiah theihna turin He a thu i thu ropui tak a puan turah hian nangmah rawn inchawi mawi a, ngaithlatute zawng zawng ten chakna thar kan lo neih theuh theihna turin Lalpa Isua hmingin i kutah kan rawn hlan e. Amen. Amen. Kan thupui chu Pathianin eng chu a en a tha ti hle a tih kha a ni a. A tlangpuiin hemi Genesis bungkhat thu hi han hmer a han summarize a han sawi hmasak phawt ka duh a. Hei thil siam chungchang chhui danah hian ngaihdan te a inang lo hle a, keini kan kai vena sikul lam i ti mai teh ang, liberal sikul lamah hi chuanin heng hi thil tak takah chiah pawh kan ngai lem lo va i ti mai teh ang, han sawi tawp tawp mai ila, ah thawnthu a ni e min tihsak a. Hemi Mosia lehkhabu panga kan tih chuan Genesis atanga Deuteronomy thleng hi JEDP ziak a nia, Mosia ziak tak tak pawh a ni lo. Tih angin J tih chu Pathian chu Jehovah tia lam pawl an awm a, E tih chu Jehovah chu Elohim tia lam pawl an awm a, D tih chu Deuteronomy pumpui hi D group in an ziah a ni. Deuteronomic point of view an tih ang chu tiang khanin chuan P tih chu priest puithiam ho hian an lo powerful ta em em mai a, temple te a lo awm hnu khan khatah khan thil tam tak Heng thil siam chungchangah te heng te hi an ziak a ni tih ang khanin min lo zirtir thin a. German mithiam theologian Wellhausen a ni tain ka hria chumi na a tih chhuah chu a ni nghe nghe tichuanin kan zir dan takah phei chuan heta chin hi J a nia tikhanin a dum te a pawl te a sen te an rin neng nung mai tikhan tiang chuanin kan lo zir thin a thil mak teh chiamah pawh khanin kan lo ngai lem thin lo te pawh ti la tikang chu. Thawnthu a ni. Hei myth an tia sap tawng chuanin pi pu te thawnthu hnam tina kan lo neih khawvel siam dan te mihring siam dan te pawh khatiang ang pakhat ve mai kha nia a hun lai mi te Hebrai ho hian an chheh vela hnam dang te Babulon te Assuria te khang an chheh vela awm kal dai ho khang mi te thawnthu te kha then chu an lak a nia chuvangin hemi Genesis bung khat thu a mi phei hi chu Enuma Elish an tih Babylon ho thawnthu nen khan a in ang tlangpui khawp mai a tiang vel ten min lo zirtir tawh thin a. Tiang chuanin tui let thu te pawh hi Gilgamesh epic an tih khatiang ang a hun laia thawnthu dang pakhat a mi an copy chutiang ang hmeh rem chuanin Pathianin a kem thei a nih avangin Pathianin heng hi a thlen tir a ni tih angin an seng lut a ni tih ang chi khanin min lo zirtir thin a. Chu chu kan lo kalpui dan a nia, chu chu chhui dan A tlangpuiah tunlaiah ih hemi liberal chuan khatiang khan an kalpui thin a, tiang chuanin ah nasa takin khati zawng khanin ih thawnthu ang zawng te leh ah legend ang zawng te history ang zawng te hei history chu Abraham atang chiah hian a rawn intan a Juda history chu tian Israel te history chu a hma zawng hi chu eh khawvel siam atanga eng nge ni Abraham a koh a nih hma thleng tui let thleng te khati chin kha chu history leh legend in chawhpawlh a ni tih ang te in min lo zirtir tawh thin a a bik takin ah Hemi existentialist an tih philosophy chi khat hei hianin liberal view hi an an enge nia influence nasa khawp mai a. Enge chu chu awmzia tih chuanin exist tih chu awm tihna a ni mai a ni. Thil a awm a awm a awm hmasa phawt a, khami a awm dan kha leh chhuina a ni an ti ta tih chuanin heng Mizo te pawn eh Thawnthu kan lo nei ta a, Choak chu a dum tih kan hmu a, a dum dan thawnthu kan phuah erawh chu tualvung ko thiam an zawng a, Choak chu tirah chuan var nalh tak mai a nia, a rawn kal ang tia ko ang tia ak ak a ti ang an ti a ti a, i thiam nek lo chuan ti inṭingin an lei a lo dum ta a ni. An ti a ni. Chutiang chuan thawnthu kha kan lo siam ve a ni. Chu chumzia chu eng nge khatah khan a pawimawh tih chu cho ak a dum a ni tih kha a pawimawh a ni. Tih ang deuh khan maw mihring hi sual kan ni tih kha a chiang em em mai a. Kha misual rawn awm dan kha chu Evi leh Adama te thawnthu khami khatiang khanin rulin a rawn bum a, chutiang chuan an lo sual ta tih ang chi kha thawnthu khatiang khanin a ni a. Tiang khanin hemi existentialism hian A tunlai thleng hian ti mai ang a bul rawn chhuah na a ni hei heti hian tikhan a la rawn influence chho ta. Isua te pawh khan thil mak a ti tak tak lo. Hei hi tirhkoh te leh ringtu hmasa te khanin thil chal an nei a, thlarau chal an nei a tah tang chuan Isua nun te khan an thlir let ta a. Tichuan Isua nun te kha an hmu Pathian ta em em mai a tichuanin hei hi Isua hun lai tak tak a amana tih historical Jesus tak tak pawh ni lovin Isua in a Enge a nih, an hmuh dan a lo danglam tawh avang khanin enge a nih eh proclame sap tawng chuanin eh charik alo charismatic Christ an ti a ni, karukma tih chu puang chhuak tihna a nia. Isua chanchin an puan chhuah dan kha khanin kha tam tak kha rawn in enge a nih a rawn awm a rawn siam ta a ni tiang chi khanin hei hi a lar khawp mai a tiang chuanin chu chu kan lo kalpui ve dan a ni a, amaherawhchu chu vei hian khang khanin hmasawnna teh chiam min thlen loh avangin khang khanin thuthlung tharah te pawh Adama thu te vawi tam tak tirhkoh pawl te pawh an sawi a nih loh leh Noa thu te pawh an sawi a tih loh leh tui leh thu te pawh an sawi Isua ngei pawh an sawi a, khatianga chhui chiam chiam kha thil tangkai a ni teh chiam lo thlarau lamah pawh Hmasawnna engmah min pe lo, chuvang chuan kha lam kha chu kan hlui hlawn dawn ta a ni, kan paih dawn ta a ni. A nih chuan engtin nge ni kan chhui tak ang? E, thuthlung hlui thil siam chungchang hi chhui dan lar tak tak a ngial anga na pawmtute zingah a lo awm ta a. Chu chu thil siam hi hei tuna kan han chhiar tak ang khan a tirin Pathianin lei leh van a siam a, a an tia hetah hian create tih tawngkam hi a hmang a, chu chu bara tia sap lo Hebrai tawng chuan a siam a ni. Pathianin lei leh van an siam ta tawp mai chuan lei chu a chhe ta a tih lai a ruak ngawt a ni a tih lai chuan tui thuk tak chung chu a thim mup a tih kha. Hemi Genesis bung khat chang khat leh chang hnih inkarah hianin hun tam em em mai a tla a chuvangin hei hi All Earth Theory an ti mai a. Hei tunlaiah dinosaur te kan hmu a, hmasang kum million telah chuan heng te hi khawvelah an lo awm a, an lo awm khep khup tawh mai a, dinosaur ho hi. Takana helai kan vui lian tak kan pastor Wayne Chang khan a sawi a, a tehkhin ber chu. Kohhran pawh hi dinosaur ang kan ni thei nia, Mainline Church pawh hi tun hma chuan dinosaur ang mai hian kan ropui em em mai a, a ti a ni. Amaherawhchu chanchin tha kan hrilh loh chuan, Pathian duhzawng kan tih loh chuanin nakinah chuanin tunah hian ruh ro chauh mai dinosaur chu hmuh tur a awm tawh ang hian tih kha tlemin kan ruah lo lang a kan sawi lawk a nih chu. Khati khan a an pastor thi ta kha a awihawm ka ti khawp mai a. Chanchin tha hrilh kawngah te leh kohhran eng nge ni tih than len kawngah te member tih pun kawngah ten tan lak a tum nasa chu kan peng lawk a nih chu. Khatiang ang dinosaur hun lai te kha a lo awm tawh thin a, chu chu tuna a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih hi a ni an ti a ni. Tichuan lei hi a chhia kha kha sual a lo luh avang khanin Lei chu a chhe ta vek mai tichuanin tah khanin Pathianin hei hi a din thar lehna a ni. Chuvangin a inkarah hian gap kum tam tak a million tel eng emaw zat chhiar sen loh a awm a ni tiin a ngial ang alna pawm pawl pawh pawm tu thenkhat chuan chutiang chuan an ngai a ni. A inkarah hian gap theory an tia hun rei tak mai a tla a, tichuan Pathian tuna kan hmuh ang hian bung khat chang hni atang hian tin lei hi a chhia a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung chu a thim chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a tih kha kan hmu ta, kan Pathian thil siam thlarau ina a awp tlat avanga nau enge ni. Arpuina a tui a awp a tikhanin keu mai tur hetia ih a awp ang hianin brut tih atang a hmang a ni sap tawng chuan chumi awmzia chu a awp a keu mai tur thil siam mai turin engkim a inpuah chah vek tawh a ni tih kha helaiin kan hmu a ni tia chuan hei hi eh khawvel siam vawi hnihna a restoration na a ni a inkarah hian kum chhiar sen loh a tla a ni tih anga ngai pawl an awm a ni. Amaherawh chu a ngial anga na pawmtute zingah ro ro khan E, chutiang a ni thei lo. Chutiangin all earth, khawvel hlui hmasa awm tur a ni lo. Hei hi Pathian a siam dan chu hetiang chiah hi a ni mai. Khawvel hi kum sang ruk aiin a upa teh chiam thei lo ang, a tamna berah kum sing khat bak a ni thei lo ang. Tih anga ngai tlat pawl kha young earth kha an awm leh ta a ni. Tiang chuanin anni chuanin engkim mai hi Pathianin a siam hian Enge kan tih ang? Time compress in a siam a ni mai. Hei Isua pawh khanin grape a enge ni uaiin a tihpun dawn khanin uaiin tipung tur chuanin enge ngai hmasa uaiin chin phawt grape chin phawt a ngai a. Chuan grape a lo to ta tui te kan lei ta rawn thang chho zel a tichuan enkawl a. Tichuanin nakinah a lo par ta a lo a lo rah ta a. Tichuan a rah chu an sawr ta a tichuanin Eh, tikhan an lo ta, an sawr ta tichuan uaiin a lo chhuak ta. Uaiin pawh chu kum tam tak a then a up up rei poh leh a tha an ti a ni. Tiang chuan uaiin rei tak khatianga kan han up hnu khan uaiin tha tak a lo chhuak. Mahse Lal Isuan kana khua uaiin a tihpun khan khatiangin uaiin eh grape chi te a ching hmasa te te lo va, khatiangin a tuh te te lo a rawn thang lian te te lo a, Tui kha a uaiin rei tak up tha em em ang khan ah khanin a rawn siam a rawn chang ta mai a ni. Chu chu time time compress a ni tak chu chu nia. Chuvang chuan heng ang thil kan hmuh tam tak te pawh hi a time compress a ni mai. Khawvel hi kum singkhat aia tam a ni thei lo tih anga ngai pawl Young Earth Theory ho kha an awm leh a ni. Tiang chuanin eh vawinia hian. A enge dik ber ang tih hi engmah keinin kan hre lo, kei pawhin ka hre lo. Amaherawhchu Vawnia hianin kan chhuipui duh deuh cheu chu enge tih chuanin Hebrai hoina khawvel siam an lo hmuh dan te, an lo chhui dan te a tlangpui helai inziak ang hianin kan kal mai dawn a, hei hahdam ber a. Chuvang chuanin engkim mai thil chiang em em erawh chu Pathianin thil a siam hianin eh a chi atang ten khatiangin a siam lo, a puitling sa vekin. Thingkung pawh ni sela, hnim pawh ni sela, ransa pawh ni sela, khatiangin a note atangin a siam lo, a puitling sa vek. Chuvangin evolution theory an tih ang hi Hebrai ho hemi Bible ziaktute thinlungah hian a awm ve lo. Chu erawh chu chiang takin kan sawi thei a ni. Hebrai Bible ziaktute tuna Genesis ziaktute thinlungah hian khatianga evolution anga thil rawn kal kha pakhat mah an rilruah an ngaihtuah pha lo a, an ngaihtuah lo va, tiang chuan engkim mai hi rawn awm awm rawh se tih chuan rawn awm tawp mai, tiang chuanin siam danah pawh hianin bara tih awm lo ata siam leh a awm tawh sa atanga siam tiang khan an la then leh a, chung tak neuh neuh te pawh chu nakinah kan sawi chho zel anga tul dan a zirin chu chu a ni mai. Entir nan khawvel a siam khan Pathian lei leh van a tirin Pathian lei leh van a siam a, an ti tawp mai lei leh van. Siam tih ah khanin khami leiah khanin khang khami tawngkam kha bara tih kha hmang ta a ni. Amaherawh chu kha lei atanga hnim te, hnah te, thingkung te, chutiang khatiang ransa te, lei a kal te, bawkva kal te a ni lo leh vansangah pawh arsi te, thla te lo khatiang ang a siam leh zel la kha chu Kha kha chu a sa an tih, mate, sap rawng chuan mate tih kha hmang a ni tih khanin an then hrang ta a. Amar chu helaiah hianin a harsatna em em chu Genesis bung hnih chang liah hian Pathian chuan lei leh van a siam dan chu hetiang a ni an ti ta, Lalpan lei leh van siam dan chu hei hian hetiang hi a ni an ti ta. Heta siam a tih taka hi Bara hmang loin mate tih kha hmang ta tlat mai a ni. Chulai te ah chuanin hei hi chu a chutiang takin a then hran theih loh, a hmang chawhpawlh tam tak a in luh nge ni khalh tam tak a awm a ni tiangin hei hi sawi theih a nia, chu lam chu kan sawi thui lo mai anga ka sawi duh taka chu enge tih chuanin hemi thil a siam tawh sa awm lo ata lei leh van an siam ta a, tichuan lei atang khanin heng thil dang zawng zawng ei leh in thlai hnah te leh eng zawng zawng kha a lei ah khan khatah khanin a quality ah khan a lo awm vek zu nia mawle tiangin khat atang khanin a material pumpui kha a pek tawh chuan khat atanga siam chhuah leh kha made a ni tiang a ngaih kha a hahdam viau in ka hria tiang bawk chuan van sang pawh khi van a siam a ti ni mai chutah chuan van a leng thei tur arsi te leh khatiang zawng zawng pawh kha khami vanah khanin A material ah khan a awm vek tawh, khat atang khan a rawn insiam chhuak leh mai a ni. Kha tak kha a sa kan tih mei chu a ni a tiang chi khanin a sawi thei a ni tih kha tlemin kan sawi zau duh a. Tiang chuanin vawinia hian Pathianin a ni khatnaah chuan eng nge siam lei leh van a siam a ni tawp mai tah chuanin Pathianin ni khatnaah Aw, Pathianin eng lo awm rawh se, lei leh van siam ta a, tah chuan Pathianin eng lo awm rawh se tia chuan eng chu a lo awm ta mai a, a tih kha kan hmu ta a ni. Tin, Pathianin eng chu a en a, tha a ti hle a, tichuan Pathianin eng leh thim chu a then ta a, tin Pathianin eng chu Chhun a vuah a, thim chu zan a vuah a, tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ni khatnaah chuan tih kan hmu a ni. Hei hi nakinah kan kal leh ang a, a ni khatnaah chuan lei leh van a siam a, tah chuanin eng nge ni, eng leh thim a siam a ni. Hetah hian ni a la siam miah lo a ni Pathian hian, chu chu lo chhinchhiah rawh aw. Pathian khawiah nge heta eng a tih hi, ni tlang tih hi Pathian thu zirmite in debate leh sawi tam tak a ni a, khalai eng tih kha a thenin amah Pathian reng hi eng a ni a, chuvang chuan eng a ni mai tia sawi ten a awm a, amaherawh chu khatiang chu lo ni dawn ta sela enge siam tul a ni ang. Amah a eng a nih tawh chuan tih khan ngaihdan a awm a ni. Tin, nichin khan pakhat thil ka sawi hmai a awm a, hemi Young Earth Theory pawmtu ten khawvel hi kum singkhat aia upa a ni lo, engkim mai hi compress in a lo awm a ti khanin lung te pawh hi pakhat, lung pakhat ringawt pawh hi rawn ni tur hian mak ta duai te a lo tul a, khang zawng zawng pawh kha a rawn ni mai a ni. Tiang chiang ai pawl chuan engvangin nge Old Earth Theory kha an pawm theih loh tih chuanin khami Khawvel hmasa kha Pathian a siam a ti chuanin a duh ta lo va, Setanan Setana vang khanin a ti chhe ta vek a. Tichuanin kum tam tak kha min karah khanin a lo awm ta hmasa a, dinosaur te leh khatiang zawng zawng te kha ih tikhanin an lo thi zo ta tih ang chi ngaihdan pawmtute eh Engvangin nge Young Earth Theory pawmtute hian khang kha an pawm thei loh tih chuanin Pathian hian khawvel a din that leh hianin Setana, Lucifer-a kha van a ta lo tla thla kha khawvelah a lo la awm reng si chuan Pathianin eng chu a en a, tha a ti em em a, tha a ti em em a tih hlir kan hmuh hi a ni thei lo ang. Hetah Setana lo awm ve khur sia engtin nge A thil siam chu tha a ti em em thei ang tih ang khanin an rawn hnial ta a ni chu te chu kan belh tha duh a. Engpawh ni se ka sawi tawh ang khan kha kha chu ih kan hre lo tih bak hi chu sawi tur ka hre lo. Amah erawh chu veni hian kha lam ka sawi tum a ni lo a. Juda ho, Hebrai ho tena he Genesis thu an chhui dan leh an kalpui dan hi anmahni thlirna atanga zik thlirpuiin engtin nge keini tan a thlarau lamah hlawkna kan nei ang tih hi veni hian ka sawi tum ber zawk chu a ni. Tichuan Pathian chuan A ni khat ni ah chuan khawvel lei leh van a siam a tichuanin thim leh eng a lo awm ta a, khami eng a tih pawh kha sawi leh eng nge ni eng nge hetiang chiah hi nia sawi thiam a ni lo, eng a ni mai, thim leh eng a awm tah chuanin Pathianin. Eng lam chu en ta a, tha a ti em em a tih kan hmu a ni. Thim lam kha en a, a chhia ti em em a tih kan hmu lo a ni. Khalai tak kha lo chhinchhiah rawh aw, nakinah ka rawn kir leh dawn nia. Tichuan an ni hnihnaah chuan sawi zela Pathian chuanin van a siam a ni a ti leh a ni. Van, tui an ni ngaihdanah chuan heti hianin tui khan a a chim ta put mai khawvel kha khata tang khanin eh khimi chung lampang zawng khi Pathian awmna ah an ngai ta a vanram kan tih ang Pathian chenna tichuanin khami helai tui tam em em mai kha an then hrang ta ti khanin khatah khan van an hai hawng ta tah chuan van a siam ta a ni ni hnihna ah chuan a ti a ni. Chuan an i thumnaah chuanin le tui awm zawng zawng pawh kha thenkhat kha hmun dangah lo kal rawh u, khatah tuifinriatah lo awm rawh u tia tihian khawmual a siam ta a ni tih kan hmu a ni. An i thumnaah chuan nia maw? Tah chuanin khami a siam mai kha duh tawk lo khan kha khawmualah khanin thlai te, thingkung te leh hnim te khatiang a awm theihna zawng zawng kha ei leh in hemi vegetation, vegetable awm theihna zawng zawng khatah khan siam ta a ni tih kan hmu a ni. Chu chu ni thumna a ni. A ni lihna chiahah khanin. Arsi leh thla leh ni leh thla te siam tan khami van ka sawi tak kha maw khami zau em em mai awmah khan tikhanin Pathian khatah khan ni an siam a thla an siam leh a sawi tawh ang khan heng zawng zawng hi khami a hmaah Pathianin lei leh van a siam a tih ah khanin heng rawn in siam lehna turah pawh khan khatah khan a material a awm vek tawh a tah chuan ni leh thla te arsi te khang zawng zawng khatah khan lawm rawh se a tih khan tah chuanin mate tih kha khalai khan a hmang a tiang chuan a lo awm ta vek mai ni tih kha kan hmu ta a ni chu chu ni lina chauhan ni lina khan Pathianin eng ni a siam a thla a siam a zan lam en tur atana thla chhun lam en tur atan ni tiang khan Juda ho chuan chutiang chuan an lo kalpui ta a ni. Tichuan ni ngana khan kha leiah khan enge ni ransa te leh tui ah khanin tui a kal chi sangha te leh engkim mai kha a siam leh a ni tih kan hmu a. Tichuan kha leiah khan bawkvak a kal chi te tin ramsa te tiang khan ni ngana siam vek a ni. Tin chung lamah pawh ni se khang sava te chungleng sava zawng zawng te kha ni ngana siam a ni tih kan hmu a. Tichuan an i ruhna chiah ah khan mihring a siam a, tichuanin an i sarih ni ah a chawl ta a ni tih kan hmu a ni. Aw le, chu chu thil siam chungchang Juda ho ina Hebrai ho ina an lo zirtir dan leh an lo chhui dan chu a ni a. Vawiin hian kan lak chhuah duh tak ka chu bung khat chang khat leh bung khat aw chang nga mi chang li ni ta aw. Chang lian hi tin Pathianin eng chu a en a, tha a ti hle a tih lai tak hi vawiinah hian thlarau lamah enge kan zir tur awm ang tih lai tak hi ka han sawi duh leh ka han lak duh chu a ni a. Pathianin eng chu a en a, tha a ti hle a, thim khatah khan a la thim em em mai ni tak takah chuan a la chaos lutuk mai ni thil reng reng kha Engmah dang a la siam lo, khawmual pawh a la awm hek suh, tichuanin van te pawh a la awm hek suh, a la tam lutuk siam tur kha. Tah khanin tui leh tui hnuaia kal tur te leh tui chung nge ni khawmual a awm tur te, sava te, rannung te khatiang zawng zawng pakhat mah kha a la awm lo a ni. Mahse Pathian kha eng an siam ringawt a kha an en khan tha a ti hle a ti lai tak hi. Vawineh hian nang leh ke tan hei hi zir tur ropui tak mai a lo ni ta a ni. Chumi awmzia chu Pathian hian a eng lam a en thin a, a thim lam a en ngai lo. Hei hian enge entir ropui em em tih chuan keimahniah pawh hian Pathian Krista, Isua Krista chhandamtu kan lo pawm hnu hian Krista kaltlangin min en a, hmuhnawm min ti em em a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa Pathian chuanin mihring min en dan pawh kha ti tho tho kha a ni a. Kha tih lai khan Pathian chuanin a thim lam chu en sela chu chu engmah siam a mumal pawh la nei lo a nia. Thim leh eng chauh kha siam a ni mai a. A tam lutuk a ni. Mahse khang zawng zawng kha en lo khan a eng lai te chiah an en khan tha a ti hle a tih hi vei nih hian Krista a min enna chiang em em in a tar ang a, chu chu i chhinchhiah mai lo ang. Pathian hian Krista ah hian min en a, mawi min ti em em a, tha min ti em em a ni. Chu chu vei nih hian ka han tar lang duh a. Kan dam chhung ni te hi han inthlir let ila. Kan dam chhung ni kan hman dan pawh hi kan chunga thil lo thleng kan thlir danah hian a innghat a ni han ti i han ti tawl mai teh ang. Kan chunga thil lo thleng te kan thlir danah hian a innghat a. Kan nitina kan tawh te, kan chunga thil lo thleng te hi engtin nge kan en thin? A thim lam zawngin nge kan en thin a, a eng lam zawngin kan tih kha vawiinah hian a pawimawh ta em em a ni. Chu mi kan en dan a zir chuan kan nun hi a hlimin a hlim lo thei tlat a ni tih vawiinah hian i chhinchhiah ang u. Pathian hnen atangin thil tha tam tak kan dawng a, chutih rual chuanin thil tha lo tam tak pawh hi kan dawng zawp a, a sawi ang khan. Kan duh hleih loh thil te kan chungah lo thleng. Accident te pawh tawk duh lo mai la kan tawk. Hei Pu Dika pawh a tawk a nia maw kan hriat ang khan. Tunah hian buai mek a ni. Buai char char mai a ni. Keini pawh kan tawk kan fanu kha a motor kha min a rawn su a mahse a sutu kha a lo tha hlauh a. Thil a eng lama entu a ni a nia niang chu note a lo dah a. Hemi number hi mi rawn kawh rawh i motor hi keimah sutu nia a lo ti hlauh mai a. Lo dah lo sela chuan zo der mai. Tiang khanin Puiang pawn a tawk thil tha lo kan duh loh thil tam tak mai kan chungah hian kan invite hleih loh, kan sawm hleih loh, kan welcome hleih loh thil tha lo pui pui, thil ngaihthlak nuam lo pui pui kan chungah hian a lo thleng thin a ni. Chutih karah chuan engtin nge khang kha kan handle dawn, engtin nge kan thlir dawn? Pathian chuan ka sawi tawh ang khan a eng lam a thlir a, a thim lam a thlir lo a, Krista a chu chu min lo thlirna a lo ni reng mai a. Tichuan kan nun tha lo pui pui leh duhawm lo pui pui te kha awm mah se Pathian Krista ah chuan min hmu eng tlat ang hian vawiin hian Kan thil tawh ah hianin kan hmu eng ve thei em, eng chhe te tal kan hmu em tih lai te kha hei hi a pawimawh ka ti khawp mai a. Kan nitin nun a hlim leh hlim lohna ah hian khami kan thil tawh, kan chunga thil lo thleng te kan hmuh dan ah khan a innghat tlat a ni. Hmanah ka chhiar tawh a, Juda mi pakhat hemi concentration camp ah khami Hitler a na tih duh dah hun lai ami Pakhat chanchin ka chhiar tawh ah chuanin heti an in line up kha police khanin vengtu khan dik lo deuh mai khan a rawn ti a rawn sawi sa kha ka thin a ur a tih let a tum ta a hnunga putar khanin engtin nge tih chu tlangval engah nge kha kha i tih let duh kher keini tan chuan hei hi Pathianin a kan awm dan tura ruat a ni. Thil kha kha pa thlir ang khan a thlir ve lo a ni. A chunga thil lo thleng chu ka sawi duh chu enge tichuan thil khawvelah hian rapthlak tak tak hi tam a nia. Tunah te pawn heng hi a thleng mek a ni hmun thenkhatah chuan khami Nazi concentration camp ang em em ni lo mahse thil rapthlak tak tak mai khawvelah hian inthahna te in Ngaisakna te, in pawngsualna te chi hrang hrang chung ang te chu a thleng a. Keimahni ngei te pawh hi kan nitin nunah hian chutiang harsatna tam tak chu tawk thei reng kan ni a. Kan ring te pawh hi reilo te tliak thut thei te a ni a. Hei kan hriat angin kumin kum thar lo thar chu helai keini community Mizo tanah phei chuanin chhiatna hian min rawn enge a ni hma rawn hruai maw tih tur mai hian vawiin nia ngei te pawh pisangin kan vui liam a. Tichuanin hei kungpawih te pawh kan hnung lawngah an vui liam a, tiang chuanin heta tangin Pu Zo Ralan a nu a lo chan a, chuan Pi Ramin a nu a lo chan bawk a, tiang khanin hetah Pu BS a chu damdawi inah tunah hianin ngaihtuah awm takin a awm a, a tha lo hlir a lo thleng tup tup mai a ni. Heng hi i tawh theih loh emaw inti suh, i tawh theih vek a ni, kan nunna hi chhum rei lo te lo lang a, bo leh mai thin ang te, zingah chuan hlobet angin a lo chawr chhuak a, zingah chuan a lo duh a, Tlai lamah chuan aa thlukin a awm a, a vuai thin tia lo sawi te hi a ni tak meuh a, chutih karah chuan tun ang dinhmun hi kan thleng a ni a. Chuvangin vawiin hian a pawimawh ta ber chu enge tih chuanin engtin nge kan chunga thil lo thleng hi kan hmuh dan, kan thlir dan, kan lo view dan kha kha a tha lo zawng, a thim zawnga lo hui lo en thin tu kan nih chuan a hahthlak em em dawn a ni tih hi vawiin hian i hre thar ang u. Hei kan chhiar zel chuanin Evi leh Adama te sual a tluk thu kan hmu a, khatah pawh khan mihring hmasa te khan eng nge an tihsual em em tih chuan an dinhmun tawkah khan an lungawi lo a ni. Pathianin a thil siam zawng zawng te chunga thunei tur leh a engkim mai kha a kut a pe vek a, hlim em em a tlana a par tlana awm mai tur kha an dinhmun tawka an lungawi loh tlat avang khanin a khami chhiat hriat a thei kha ei chak hliah hliahna khan lo ni ta ni. Chu chu vawiin ni thleng pawh a khuh thih ve ka kawl tawng chuan maw tun thleng pawh kan buaina a la ni ta zel tho tho a ni. Kan dinhmunah hian kan lungawi tawk thei thin lo. Burma atangin ta kan rawn kal anga kan nuam deuh anga kan ti a mahse kan dinhmunah kan lungawi chuang chuang nang kan lungawi thei tlat lo. Evi leh Adama te ang chiah tho tho kha kan ni. Tah khanin kan lungawi loh chuanin kha khan min ti buai ta a, kan nun a hrehawm a tichuanin hrehawm takin khawvel te kan lo hmang leh thin a ti chu chu a ni pawi em em mai chuvangin vawiinah hian i hlimna leh i hlim lohna kha inhnaih te mai mahse hla tak si ang a nia. Thil i thlir danah khan a innghat a, a eng lama i thlir thiam a, Pathianin eng chu en a tha a ti em em a, tha ti hliah hliah a, a tih ang khan vawiin hian kan thlir thiam a ngai em em a, kan chunga thil lo thlengah hian a lawm taka lo pawm thiam te a ngai a, hemi chungchangah hianin Ngaihdan ve mai mai, enge i ngaihdan chu ka hre lo a, Lal Isua pawh kha ka ngaihtuah thin a, engtin nge khawvel a len lai khanin a awm ang aw ti deuh serious deuh takin a hmel te hi awm thin ang nge Zuan zel ti thai lo maw mi a saya saya rabi rabi ti na na chu saya deuh tak mai a han awm deuh deuh kher khawr mai a inhmuam inhmuam up ren rawn angin a ha awm dawn nge tih lai vel kha han zel din ve teh u. Ka rin dan chuan kei chu a nui reng ka ring a ni. A hun tawp lama cross a kal kawng a zawh kha chuan leh i kha kha chu a lungai em em tih kan hria. A nui rengin ka ring a, a hlim rengin ka ring a. Hei hi a pawimawh a ni a, Isua kha kei ka rin dan e chu chu min an biak pawn hlim takin a chhang a tih ang chuan chu chu ni vawiin hian ka sawi duh chu ni. Kan khawvel thlir dan a zir hian kan thlir dan a eng lama kan thlir thiam chuan keimahni kan hlim ang kan lawm ang. Lal Isua ngei pawh kha chutiang chuan a awm ka ring. Helai hianin Thlamuan Thara sermon kan hnunga ruaipui laia sawi kha ka rilruah a lut em a, kan han share duh cheu a. Ani pawh khan ringtu hmasa te kha an phun bel bel thin a a ti a ni. Chutah chuanin e saw chu Kristian a ni tiin an man a tichuan an sawi sa thin a, an an enge ni an ti duh dah thin a ni tih a sawi a tah chuanin e phun bel bel a tih awmzia chu enge tih chuan Pathian thu ah. An hriat ang ang te an sawi chhuak a, Psalm te an sawi chhuak a tikhan an nitin nun kha tikhan hlim takin an hmang thin a, a Pathian nen a inpawl a, an awm mai mai te pawh hi tikhan an phun ber ber a, an nui ver ver a tikhan khatiang atang khan Kristian an ni tih te an lo hre chhuak thei a, tah chuan a sawi pawimawh em em a, helai pawh vekah chuan ka sawi tawh kha. Pathian hming hi tam tak kan hria a, Jehovah Nissi tih te, Jehovah Jireh tih te, Jehovah Rapha tih te a tam tak a awm a ni. Chumi zinga kan sawi lar loh em em chu enge tih chuan ka ni tih hi a ni a ti a ni. Chu chu hmanah pawh khan ka sawi tawhin ka hria. I am tih kha maw Lal Isua'n Johana ziakah khanin I am tih kha vawi sarih tawp mai kei hi khawvel entu ka ni, kei hi khawvel enge beram kawngkhar chu ka ni tih te, beram pu tha ka ni tih te tiang khanin Grape hlui tak ka ni, ka ni, ka ni tih kha Lal Isua'n vawi tam tak a sawi a, chu chu a rawn la chhuak a, chu chu kan han share duh chauh a. Chumi awmzia chu eng nge tih chuan Pathian hming hi chi tam takin kan hre thin, mahse kan lo hriat hmaih chu ka ni tih lai tak hi a ni, ka ni, I am tih hi. Hei hi a pawimawh em em a, chuvangin Pathian fa ka ni kan tih chuan Khami ka ni tih kha Pathian kan chawimawi a ni. Pathianin a duh taka siam ka ni. Pathianin Krista chuan mi felah min pawm a ni, mi thianghlimah min pawm a ni. Ka ni, Pathianah chuan, Krista chuan mi fel ka ni, mi thianghlim ka ni, ka ni, ka ni kan tih khan Pathian kan sawi chhia, Pathian hminga naran kan sawi a ni reng reng lo. Pathian kan chawimawi a ni a ti thlauh mai. Chu chu tha hi ka ti khawp mai a, hei Kenneth Hagin te pawn khatiang zawng khan an kalpui a. Ka ni tih lai tak hi a pawimawh ta em em mai a ni. Ka ni tih nunah hian a eng zawngin engtin nge kan thlir thei ang tih chuan ka ni tih Pathian hming kha kan lam fo tur a ni. Pathian fa ka ni, mi thianghlim ka ni, Pathian lawm em em ka ni, Pathian A fa duh taka min pawm ka ni, a chhandam ka ni, vanram kai tur ka ni, ka ni kan tih kha kan tih khan chu chu Pathian kan chawimawi a lo ni reng a ni. A tawp berna chuan eng nge ka sawi duh tih chuanin a ni sarih ni ah khan Pathian chu a chawl ta, a ni ruk ni ah khan mihring a siam a, engvang nge ni ruk ni ah Pathianin mihring a siam kher? Kan tih chuanin a hma an thumna te lo siam ta sela ni pawh la chhuak lova leiah khan engmah ei tur pawh la awm lo ril ṭam in an thi mai dawn alawm a ni mai alawm chuvang chuan ni ruk niah khan engkim a peih fel vek hnuah khan engkim ready tur ready to serve maw engkim mai khan ei turin a ready vek tawh ei tawh mai ro tia ka tih hunah khan Pathianin mihring te a siam ta ta Pathian chu a chawl ta a ni tih kan hmu a ni a chawl ta a ni khalai tak kha pawimawh ta a ni. Chawlh kha. Chu chuan enge awmzia tih chuan Pathian hian mihring te hi eh Hebrai ziakah phei chuanin kha chawlh ni ni lo Pathian chuan chawlh ni dang eh enge ni a chawl turin min duh a ni tih thu kha kan hmu a ni. Chumi awmzia chu a thil siam te a lo chawlh san lai ang khan keini pawh Kristana min tihsak tawh zawng zawng nah hian Tih ve tur pakhat mah kan neih tawh loh hnuah engkim ready to serve rin avanga khawihna chhandam nihna mai dinhmuna kan awm tawhnaah hian chawl mai turin min duh a ni. Chu tak mai chu thil a eng zawnga thlir theihna pawimawh em em mai. Kan chawlh loh chuan Pathian hianin hna thawk thei lo an ti tawp mai a ni. Kan chawlh a ngai a ni. Chuanin hna kan thawh chuan Pathian a chawl thei lo a, Pathian a chawl ve thung a. Tichuan kan chawlh hian Pathian nin hna thawk ve thei thung a ni tih kha ka tawh berah ka sawi duh a. Hei hi hmanah pawh khan ka sawi tawh a. Hei Pathian hnenah thil kan han kawl tir a, kan mangan te kan han kawl tir a, kan lungaihna kan han kawl tir a, kan harsatna kan han kawl tir a. Hetiang hianin Joseph Piran chuan a tehkhin a, hei baseball ho in siam ho chuanin a pitcher khan han han vawm a tichuanin a lo dawngtu khanin hei anmahni kut kawr lianpui hian maw a lo dawng thlap a, khatiang ang chiah khan nia Pathian hnen thil kan va pek tawh hi Pathian a lo dawng tawh, Pathian a lo hum chat tawh keini chuan Lalpa kha ka thil rawn kawl tir che kha eng nge an tak zel e kan la ti leh thin a, kha kha kan buaina a ni heti a ni engtin nge khami ka buaina kha engtin nge kan harsatna ka rawn sawi kha Kan la ti leh thin a, khatiang tur a ni. Pathian a kawl tawh chuan i nei tawh lo tih kha inhrial a, Pathian a kawl a ni. Pathianin a tha tiangin a rel mai ang, chu chu chawlh awmzia chu a ni. Engkim maiah hian a tawpnaah chuanin. Chuanin Pathian hian chawl turin a thil siam a chawlhsan ang hian keini pawh Kristana min tihsak tawhna kan tih ve tur pakhat mah awm tawh lohna Krista rin avanga chhandam kan nihna maiah hian chawl a, enjoy a, tichuan lungngai lova khawvel hi hmachhawn a, a eng lama thlir turin vawiin hian kan rilru i siam thar leh ang u hmiang. A thu kan sawi te kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.